tun lai ti ti lian tak thu ziak ngai nom sang sang in ngai thale don teng CS kalchuak lo thon le kuwatol ming thata ka cholta chief secretary pulal nun moi chongo thu zia nialang chu WhatsApp lama mun sang sanga kalo movea ama ziak ani ngei le ngei lo te ka zo te chuan CS luizia ngei ani thule aziana group lamin an soita a chuti ani taxi chuan tuini po angam omzan ani kuwa tolru ka wanga mizoramin ator theidan hi Champhai district lama smuggler le atui hang hop tu then khathian soinep tumviau ma se atha chiang chin chuan a hlom zia an soina sa a Mizoram sarkar hi ngoi reng lovin kanrin hlel te hi ron soi chhuak lo lo se atha ane Chief Secretary Lui Thu Ziak chu WhatsApp lama kadon angin angai ngain ronda a chu mi nuwa a soi zuina lam zia le ani don ane chu Thu Ziak chu hei tak hi kan mu thelang ti a hlom tak zet smuggler te hi sarkar ho tu te sum le paya tlonlung oi tu ni reng hi an tum don lo sarkar nar kai tu te zinga thurwal pui an nei der to ani lo poin an nei thuayang ma se an ho sakna manga direct rel tu ni hi an laron tum dona kan MLA le minister te an ron ni huna chuan kan omdan tur hi suang to ngam po ani lo ve khovel mundanga po chiang taka mu thei chu dan phan lo thila hosak le theina khopa in nam noi te hian an paisa te hi legitimate business a invest in charity le pol sang le khotlanga donation lian tham tak te pe in mi fel le tha angin anlan thei pha thin real estate le ram le charity a sum tam tak an invest thin tin an illegal activities phena hian in tun din na mang chung ko thanem fe anom thin he kong hi ku smuggling activities hian aron zo thui ve veo to ni in alang ole Chief Secretary meu hi chuan sarkar thuruk zong an hrepa ka minister then khat point an shed lo hi an traffic mai ni lovin Home Secretary chungami ani wangin police kaldan po hrechiang tu anni kan Chief Secretary kalchok ta hian a hlo ruk chu smuggler te hian nakin loka chuan Mizoram a hian ro an la railway mai a hlawa hei hi thil thleng thei lovangai tu chuan thil a hrelawani Champhai district a motor lo leithar chu po smuggling thil phurna alani zuya polthan khatin kanai zonna nia kan lo phur ve maya adik lona awm lo anti wang mai hian kuwa smuggling hi mukan tur ani lova do tur ani top kan do mai ni lovin kan ti top mi tur ani Mizoram sarkar hian GST lemlem lo la to lo box se way bill po lo siam sak to lo se chutianga anti tur chu danang thlapa a place of origin hriat thei thlai anni turania a movement history zong a check gate paltlang zong international border across don ani chuan danangin lekhadik anei tenen jokho thar lo lut thlap se chuta chuan central agriculture lamin a risel thange thalo danang taka endikin chumi nuwa certificate pe se chiapo adik thlapin tuna GST lemlem nilo choice chumi nuwa chuan kuwa phurdu tu lir thei pol sang khotina anom tak hi heng mi te hian an phur thei chau ani lo chuan rang kachak le ruilo phurnen smuggling thil phur hi man thei vek anni hi an riat chian angai ani heng smuggler te hi an lian deuh dewa tuna po kan sarkar chuan aman ngam lo wacha chu ani tak hi in khandona politician te hi anwai tam tak telin an pui anti baka party pakhat chau nilovin tling thei tura an rin chu paisa hian an vom top topa an tlin nuwa an thunun zui mai thin anti te hi adik to reng ani lo mo rang kachak tol ruk khesa minglang aizola inlo omvereng vaipa hne na tangin sangni somparet in thandon khan tuna kan MLA zinga hian tunge thil pek dong ti hi asha chiang te chuan an soilol lol to nia hei hi thil dik ni lo ram se kan vati telul em vele rang kachak ruilo ral thuam kuwatol ruka intimilian te hian kan ram politics ta thu an soitran towa chutiang mi te chuan paisa mangaro rel an tuma tuna hian ataka alan to wangin kan Chief Secretary Luipo public share turin atong chuakta ani lo mo tunge Myanmar tanga kuwa smuggling motor kaltir huma tu tenge mandu lova tu tenge tidingam lova tu thuin nge akaltlang tu tunge ahlokna tel politician zinga campaign sumtok na mang an omem sangni sompret in thlan khan tu in nge smuggler atangin campaign sumdong
MNF po anilo party anga lo huat tur anilo Congress le ZPM te po hi smuggling le sunga hian an fil hi mem ni tunge zote hi 3 or tir don ta le weme kan bai seila chu mai khup zolin an tlan che to sia weme hian Republic Day boycott chu sarkar thopui tu kan ni angin ti in champhai lam weme shwai tu te interview kan lo muwa CAB du lo khan Central weme khan Republic Day boycott atum ti kha kan la renga smuggler ten champhai a ro andel to wangin champhai mi puin Republic Day boycott antum chu champhai weme chuan athlo vengam talwa smuggler lam chu lomin an awring don ani kanram hi kan chief secretary kalchuak lo thona roma hian kan tlulut to ani reng lo mo John lalthan sanga wanglai ni editorial hi hantiri le lokila smuggling chungchanga Central weme dinna Mizoram mi puin an clearing don Central weme chuan danlawa Myanmar tanga kuwara tolruk ti top ani theina turin February sangni somni pani ralmangeya check gate din tlak siam turin Mizoram sarkar angena hun tiam chunga check gate siam ani lo chuan weme in athiam danin ma aladon Central weme chuan weme shwai tu tele member te chu danlawa sum dona innam noi lo turin an nge non le danlawa sum dona chuan ngong thalo tam tak anei wangin an do zel don ani rampona tanga danlawa thil lak lo chungchang rampumin kan khel ta lui lui mai hian kan ramdin mun dik tak chiang takin atalang tuna kan me mi lo chuan smuggler kan ti te hian kan rama nena an chang ti na ani thayang he thila innam noi te hian soimoi tum thin ma se Assam rifle kan chet sana kongruk te siama aman theitu te man lawa an biruk zuk zuk dana tang hian adik lauti achiang reng to Mizoram police ten an mit an lo siai deu ani point danin diglo ati chu thil diglo ani reng don ani mitam takin ruilo tol ruk tenen ainan lo dan le khotlangin athat pui dan te soima se dan lawasum dona hlok tak hian thil danga nasa takin ngong thalo anaya hei hi Central weme lam point an ron vei chat ani ruilo ani mo ralthuam ani mo rangkachak ani mo kuwa poni se dan lawaram pona tangalak lu sumsiam na thil ani chuan a fel lo ti hi pomphalila danang takalak lu dan sarkarin angai to ma chu he sum dona laka hian weme member te inthiar film ngamila alom ngotang tuna kan chu chalo chuan asum nei jok an ni angin lamtang siam anol samdona kan din mun kalmek en phei chuan thunei tu telam hi lamtanga an siam vek to jok angangai hialpo awol tarum rum mai Mizoram mi puitam jokin andu lo sum dona thiang lem lo hi kuwa phurro ka inrol mitlem tele anthurol puithen khatte wang mai hian ding changjoka tanglo se Central weme in danlawa kuwa sum dona ti top turin ataka malak atuma zoram mi puin an lo thli reng don ani